Kaile Geronimo crime video thar halo chuak le ta nu sui na kan ran main kan merchandise ka kanan soilang le lokong e hei in thalak te kan lo dong thina kan lom tak zitani ala chalo te khan han chale churula mania cha thim lo de tan hei phone number kan han tar lang le a mania cha the de chuan description na link atang hian in lo cha mai don nia he video hi entertainment le educational purpose ta na ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna om lo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie kumsang ni November ni thum zan lai thlen ma deuh ania tomale sin thie ti nu pa chuan Cold Spring New York an che naina phone call poimo takan donga aron betu chu an fanu pakhat niki niin a o chang chuan amang ang ti hairwal anilo aron call chana han sei chuan mang an lo ngai na polo om lo renga nu le pa zong ta na thu hriat cha khom lo ber mai pakhat an u nawa nau pangber Emily Murray bo thu aron soyani chumini zingkara chuan Kenyan College Ohio Emily classmate le a roommate Megani le Katie te zing tho chuan an thenu Emily lo mi lo chu makan ti ang reng hlea chuti rualin han mangan ngal chiam nero an la nei lem lo zandanga po hetianga a thian room danga mi te bula le khawa zira an ruma kirle tak lo hi lo nei ve zeu to a hemi trumpo hian chutiang chuan an zirtui dewanga a thian turuma chuan riak ve tamayani an han ring dewa tin heti lai hian part time in restaurant pakhata athoga chu an na chu ban sana tum to wangin akal to berni turani to a chu wang chona thopui ten thana hun ten man puyanga engtine moron holo palaniang ti ngai danan nei deu bok ani chu tianga ni wang chuan hozon po zong boilu tuklovin an dan pa ngain hunan man san le deu maya a mai ro chu class poron kallo chu thushan a chan chin po engma an hriat zui box silo wangin an ngai thalo chan tatlat maya chu nulama phei chuan an then nang te na Emily chu chan chin an hriat lo an zot kwal da top maya a tu ma chuan an lo shabik box silova chu ta chang chuan an mang ang chan ta ani chumi tlai chuan zen riat kil hova thil ei khom tuman nia chu da chuan Emily chuan tel nge tum tian hriat ba ka a hoi hot tu le a vo hot tu berania a malokin an ei rong bona tur man ruate po lein ama nge lo va bazar to nge ani ma se a hunaron thlen po chuan Emily chu alaron lang thei te chuang reng lo maya chu ta azet chuan thil dik lo om ngei ni hrein an college ven himlam na thok tu te hena an thian nu chin an hriat lo thu chu an report ta ani anule paten Emily bo thuan hriat ve me hu chuan an hmuh nun ber atangin dar kar somni pali lai alo liam ti toa an chung kwa chuan theyang angin an chungte an thian te a chan chin hre oma piang te chu an phone call ngal zung sunga ma se a chin hria chu soilo ngai dan han nei deuh tak ngial po tu ma anom tlat lo chu tiang dar kar thum ve lai huna tang an ngai ven nu chuan anule pate mangang chu anom na New York atang chuan an fanu te college om na Ohio lampan chuan an thlok chuak ta top mai ani anom na college campus an wathlen chuan college security duty te chuan thilom zian lo hril ngal thuaya anule pate tan chuan ha chol ti lamalang thei to lo security te an college lu pui te le mitlom ngai then khat te nen an college compound le abul nai te chu theyang angin anan dap ngal chara ma se mason na eng ma soi turom thei chuang lo a thom hnoemo a hnu ma tak ngial po mu turom mi alova tin akar Subaru Outback shingpo abo telboka chu po chuan la zong mu chuang lo ani ama hre chiang piangin Emily Murray an fak ni mai in alanga chung kwami dang ti hlim tu u le naw te le nu le pa te ta na ngai na tom thian te ta in pezo le thian phuar khom tu an zir tir tu te tan la zir lai duam le midang ta na en ton tlak ti chu chan chin an soidan ani kumsom ni mi chawani chungin apuitling ema chutiang kumza da chuan mi then khat chu atla choba an lanun mai lain ani hi chuan a hmalam hunatan ruwa manna anei fel thlap toni an chung ko hi Sleepy Hollow New York lam chuak an nia
chuta tang chuan Shakers Height Ohio lama pemin chuta chuan a hun tam zawk a hmang zui ta ani an chung ko hi in poin anin ngai na ema apa tomale anu sin the hovin alai zon te pani le nu tra pakhat nen an khosa ani anu naw hi nu shan pashan ti ten ni ve nuka chuti chung chuan an chan chin hre sa lo tan chuan u naw piang mun veka mati mai turan nia an u naw vin kara chuan in en shan nai mo in ngei lo nai mo eng bo ruak chia ma ngai lo nin an ma ni hre chiang tu de chuan an soi Ezon lama po apa hi duai vaklova Case Western Reserve University Center for Biomedical Ethics sa director na thok china chubinu chuan Hastings Center anti an subject lama mun ming thang le chuanom berpol ngaya a thok le ani chudiang chuan anu pui fanau te tan nun nuam tok taka chop thea tin kum tinin Cape Cod Massachusetts lama chol mangin an kalzi boka chulai mun chu Emily mun ngai nat ber pakatalo ni tange nge ani chulai munan jin chang chuan jingkarma taka thovin atlan chuak ngalwang fangchina ni tharon chuaki mi zong zong mu main ka muduni ati fiam thu china chu ami zianen po ain mil hle tu main chu diang zong in thilan ngai tu ngai me lo lain ani chuan don sundan bi galo nei tlat maya chuangai dan chuan ruala elve tok ti atar lang chiang viawa thilti na renga masaber le thaber ni tumtlat miani ti hriadani Emily apang bokin lekha po thiam thei hlea akum rual puiten an en liam mai thin khovel harsat na to abigin retheina chungchangi avevem em china achin feldan turte polo ngai tuan save thin hleni anuna lang sarle miten an soi fo thin chu a Christian na ngai puimo em mai hinia an koshan Episcopal Church an tia chuan thei top chuinen mang ve thina koshan rongbol na tlom ngai tho thei charity an tianga te hian a tho hlok berpol ani thin ovai khat po kum sari mi le kan ilain a tho thei tok eng po thok tura roi the ni thu sein an venga chuan a ming le ama biak po theina turin ziana business card hi asem kwala rup maya na thoka chhor tak rol ni lo chunga chutia hanin pe ve top mai chu mi te po chuan an lom em maya ve burten lo khon sak hiala ani chuan chu ta tanga paisa mu zong chu mi harasa te tran puina the United Way an tia chuan abo bangom lovin a chung lut vek ani Clerol in uluk le ler shati ruala ni nuwa po thomnona le moi ti lam hian aril rula lua vak chuang lova chung ko nei nung ve tok takan ni chungin a thomna tamzok chu scan hana thin ani hloma thilman to le changkang ti vel chu a chul na sheve tlat lo angai poimo ber chu ko activities hi ni deu top maya tin bidang tana in pek na tur thilang chia hian atlan chengai lo bok niin an soyani Clerol thuoi le nu nap mai ni ma se a chang chuan lung lian le lulul zet mai ni chang om ve thin thova angai dana pel china chuan tu mai nan nor lui hlei thei big lo hoi hom takami biak lai chu tiangan lo dorlet velo ni phei chuan nau pangchal tlai ti mai pol tak turani veang rinna chungchang a phei chuan nel sol ol tak hi ni rewa nau pangte mani se Christian sa khozir tin le khoshan kalphung han soi hote nuamati thin leni chu tiang mi ni wang chuan high school zo nuwa po Kenyon College Gambier Ohio Philosophy Major zirzo matumpo hi thilmak anishan lova aruru bera chuan philosophy zirzo nuwa an koshan Episcopal Church puithiam na tho atum ani kumsani fawang cho han kai mek chuan chu tum chu atilo tling ngei don nin alang toa azir lai beingor ema an koshana la thuk zokin ain mang reng boka Episcopal Church Youth Ministry lama phei chuan mi zong uma pui ani ringot toa a thu lo chuan natlang thing pui po an ti thlum ngam meu to lovani me tin chu da chuan adu ber pui thiam na thok tur chuan ain cher shia mek boka a mai ro chu chung zong ma ti hlotlin mai the ain pharlai mek chuan hetiang hian chin shel lovin abo ta dai si a shia piang in makantia angai na an shelo viau ani an college tu nei tu te a thian te le a chung te nenga mo chen theyang anga an zon mek lai chuan
sheriff office lama tang point police an ron thleng to a an ni chuan Emily zon na chu danang takin an thok chun zom ta ani ma sen ni chuan rin lo deuh main an lalap ang reng hle maya Emily chung te po chu mangang lo tur le engemaw in hriat pawh lo pal thil mai nian rin thu te an hril vak maya a thian te nen in rot phur thutin khoyamo an chuak pawh ni thei ania an ti turten ti zo hnuwa in thiam lo devin aron hole mayang an niang ruali chu puitlin lo na hi alang le thina te an tia chu tia police te berin an ti taka chuan a chung te pawh chuan an ngai te chu an ti thale dewa a kholo zong le engemaw zongin an fanu chu awman ring mi alowa ma se ami zian hriat chian ema wangin thil ni theinin an ngai vele deuh ani Emily hi min ring tok tak mai thutlu na po mani siam ve mai thina ni tian hria adu nalamani to chuan tim lem lova kal ve pop thei turin aril ru huai sen ve tok tian hria ani ovai khat po an omna tanga mel zani vel hlaum shaker heights dor pakata an pizai thin chu ai chak hle ni ome chulam pan chuan ain khal chuak ta mia maya chuta akal na tur eplam mel somli zatom a thian nu ala som zia pizai chaka kalna chu a holam ne na chut phei chuan mel zali chuang dai ani chutiang khoparil rulian le atum na lama chuan ngai tua boilem lo thok chuak mia mai chi ni ve wang chuan police te ngai dan po chu trom puina chin an nei ve thowani chuti rwal chuan angai thathlak lo na lam ve thung han soidon chuan a chanchin tu ma hril mi lo chu ami zian en in mil lo hlom topa phone call thei lo poin message mo email mo talin tuimo a chanchin a hril zia thina ni tin a thian tele ama nim nai deuh te chu akal na tur le a thil tum te po a hril nge thina tin ama thuat chok chu ni se ami mal bungro engengamo keng nge yang han ti tu te chu aruma chuan an hut chia tlat maya chungzinga chuan check sign sa te a wallet ID card te driving license le document poimo dang te po atelani chutia cheng khat ma keng lova chua du churi nom lo hlea tin driving license keng lo phei chuan khoi ma thleng don lo tia chiang em bok ti chuan chu tiang thil zong an hriat ve nu chuan police te chuan engemaw dik lo chu manianga an ti ve tana ti tak taka zon zain rel ve ta ani an malak na masavera chuan Emily hun mandan nung an hriat theiang ang chu an chuilet ngal chara seita kang khan heti un lai hian Emily hi part time in restaurant pakhat Pirates Cove an tia waiter na athok meka chu restaurant omna chu an lu na college pia de ulok omani nge a an college zirlai de chol lu na ber pakhat po an ni reng ani tin zan lama anin honrei thina wangin zan lam ngam deu college zirlai de tan chuan arem chang ve riawa chu tianga in hongrei thin restaurant dang anom lo buka wangin hriatan hlo viau reng ani ale lama chuan zan rei thlenga in hong thin ana chu boruak tui hnai chilawan ton chang te pom ve thina me setan pe chuan mania kalanuam vak lo thina ni ome abo ma November ni kum sang ni chu dor Emilia tho top ni bertur ani toa bana tum chanero thil dang wang ni lovin an zirlain beingor chowa azirna lamaril rule hun tam zok pe ka du wang ani mi felti taka a tho pui te chuan chutia a chol tur chu an ui ve hlea in thlan hun ang reng te pon lo buat sai sakani ome amai ro chu engemaw tiren runa in laka pui ka soimo ka ti mo te lo mani chuan ka ti om tok leka min lo ngai sakula tiang chi khun khan taka hun mangan ni lem lo an customer lun te zinga po ama thadu chulai mun ron tlo chu zandang ain an ron thanema an ri lui mai ni ome chuti rol chuan mun dang han chua koile chan turemo hotlai view turang zonga ro man na siam om lo thung ani chumi zana an restaurant lo tu an tam deu wang chuan police te tan po na tam phang reng hlea Emily chungchang an hriat ang te zot kolami tam theng ber komandu wangin an restaurant lo tu le thok tu dang te ming lis chu akim theng berin anan la khom ngala chungmi te chu a matiamin thil poimo hriat an nei lo an zot ta chara chu ta tang chuan Emilian mununun berlaya hun mandan tlang pui chu an hret chuak theita ani chumi zan chuan zinglam dar ni anin khara an mani dor tu te an hokim nuwa ti felngai te ti felin
na thok te chu an lom tlaya Emily tho puinu Olivia Gili chuan tho turin semin an ti tur ve an ti zo nu an in then niin asoya ama in dining room chuat le do khan te ti faila in Emily chu chan pual chokala ma lut pheinin asoi atu sei chu mi zana nei siam tu pa grek mek nei da point lo trom puin ani po chuan choka chuan a mu ngei thu asoya dar kar khat nu vela chuan mani chan pual chho thok zovin an ho ta hlom niin asoi ma se ti lai hian tu mai Emily chun mu to lo niin anin soya ati tur ti zo nu amidang shilem lovin a ho ve tamai nian lo ngai hlom ani chuta tang chuan Emily bo hun dar kar chu omze nei zokin an chu chuak theita November ni thum jing lamdar ni le chan ve nulam Pirates ko fatanga hole nu le atuk jing a room me ten om lo tian shet chuin kar chu a bo hun chu ni ti a chiang theita ani a poimo taber chu mi hun chu nga chuan eng thil chiang e thlenga Emily chuan eng tin nge hun a man ti zon chu chu ni ta kan chui tak ma in like kha khongai takin minan pek sak le lokula tine channel i ro subscribe lo ni chuan khoi minan subscribe sak ve ngala notification khai on page one video thar lo chu piang in i first zia thei don ani police te chuan ti tak zetan chui nalan kalpui ta ka chuan chui zui ngai le niak thar deu te chu an mu ve ngal nual maya a mai ro chu a eng ber nge dika eng ber chunge chui bik tur niang tia ngai dan siam thiam har riao Emily bo thu shema sa thian de khan ngai thatlo na nei lem lovin nileng de tho hun an lo khoral tira chuta an chung te hriat tira an nin mel hriat dang ten an phone call le chung te police thlen ma an lo zon chung te police te hriat tir an ni nu ama mun nung te an kom call le chung zong te nen han bel khom chuan alo rei man viau to hetiang mi bo khei sa reng hi chuan an bo tanga dar kar somli pariat chungi hun poimo bi ka ngai thina nia Emily chung changa I chuan nu chui du ten man lak chan tak chuan chu tiang hun vel chu lo liam ti der to maya nu chui du te tan chuan ai nga ma main alu hai thlak ngal em mai ni tin an mani investigator te zinga nge po chuan ngai dan hlom lei theilowa then kha chuan ma ni du thua kalbo anga ngai na chu pai ngot theinin an la shelova chuan ngai dan chu ami mal nun an lu chil thuk deuh nu phei chuan ani theina lai om vele tlat mai a medical record an indigna tangin a ma kum ni khatkal ta vela khan depression lo nei vereng to tian hret chuaka ami zia chu mo phurna la chi atel to na chuan a thok na sabera chan tum chi le thil ngai to na sa thei takani tian sheboka chuta an zirlaya ti tura tam chho zela wang at na tholai po ban san tum mek te lo ni le zel box sinen chu tiang zong in fok khom chuan neril ru ha na siam sakin eng tine motaka cheta ni thei ti ngai danan nei ani chuta le aya thlap hanom zok thilan hriat bel le ta zel maya chu aril ru lam nat na wang chuan a ma point voi ni ngot mani in ti hlumalo tum to tian shele tatlat maya anu nung zok phei chu mei thamaya khanin na chok na mum som sari panga ngotalo bar hem maya tlema an chan man lo trap ani chuanat na churan chuak lein alo ma chondana tun chum chu ai na sa zokin a cheta ti na ni theya chu tianga anun na lak tuma chuak ani chuan a wallet le man rodanga ken ngei turan ngai te po chu amamo to don lo ti chiang hlea let le to lo turin kutruakin a kar chuan in khal chuak ani thei an ti ani a mai ro chu anu le pa te le a chung te ve thung chuan chu ngai dan chu an pom ve thei hau lo maya a mind depression te chu nei in ti hlum te po chu lo tum to nge ya a mai ro chu a ma om dan le tuna om dan chu in an na pakhat ma om lo tin aril ru lam boina chuak le niang ti ngai dan chu an nial fi tha thak mai ni a ma te ka chuan a chung te nge po a be thadu lova mani chawin in khar khip thlata a u naw te tan po le theilovin khovel shana cheng dei moti mai turania tun chumai roi chuan pangai takina in be pop renga a mani lok poin a chung te chu phone a biain an malo ka cholan nei tura po ho tum thu te phur takin ala shil ani tin a boy masak chum khan a chung te chon enkol na tha theyang beran pe a adam doi te po angei hlea a thato view nin an sheboka mani chung thil thalo ti tumang chu ni se a mi zia lang chuang nge yang an ti ve thlata
an fannu chu tha chiang ve to ka anin ngai ani chu ti chung chuan nu chui tu then khat chuan an rul run la so son thei chuang lova chu ta a thian main kom thet khat te chuan chol khat vel kalta khan adam doi e lai chu thlan nin an lo soi vele tlat boxia tin tun nai te a mi zia dang lamin a thin rim ma riau nin an soi boka an ngai to letin ama mi ze pa ngai phazan lo ni an hria thu te an lo soi vele tlat ani chu ti rual chuan nu chui tu then khat te ve thung chuan thil dang ani an ring ber toa poi khoina thleng nge ani ti han rin hel na faktur a shwai bo tu te ne na tanga vo nai mo tlana suman phut za ti vele mo ati sen le nu ma ang chi te mo eng ma lom lo na in mani thu bo chu ni thein an ngai to lo ani chu wang chuan FBI tele State Bureau of Criminal Identification and Investigation lamte an pun ta top maya an ni thleng an wati boi chani chu kidnap case alo ni tak hlavin ti thu ania misual te chuan state ramrikanin an victim chu khodang an lo pan pui dai thea an ni tual sung police te thune na pialam an shoi chuan a bo zui thei tur thune na nei FBI lamte chu an mamo don tho thova chu wang chuan rang taka cha chuak thei tur lo in ma khwa chu a thaberin an shia ani chu ti rwal chuan state pon lama han che chhuwa vut chan tur lo mri miau lo wangin nai vai te tang chuan nu chuina chu anan chan vele phota a ma dewa emilian in ti hluma tum chum khan a bial panena in chen limani tian shia ti chuan chu a bial palui adama chu thu han zo fia ve shim thain an sheta ani bial palui ti vel churin hlel tur mu malom lova chuan thu zo fia masak an ni thin shima ani pe chu kom du chan big dewan nei nge Emily Bodon zana ma thana khana lo tel ve ti hriat chuania tin lo va tel ve mai pon nilovin mi ing mazat in Emily ne rain belai chu an mutlat ani adam chu station a chuan ami zia panga yang reng hlea lau thong melemo thinrim melemo po apulem lo an zo na chu thataka changin Emily nen chuan in ngai na thin thu te in ngai sakle in ngai poimo ton takan om thin thu te soya ma se anin kara chuan enge mo newan nei verenga in huat na lein mu thiam lo na shan pa em po nei lovin anin koprem lo ve shim nia hria thu a soyani Emily Bozana Pirates ko fa chuan om ve ngei ti po chu phalem lova ma se customer dang horulin ho ve mai ni na in soya Emily chu achin eng ma hria zui lo thu a soyani chu ti chung chuan nu chui tu de chu online hlan fam kim thei chia lova ahun man dan nia soite chu shet pui tu nom le om lo tenan fiale te a engkim thu sha tu an om thlap ta ka chuan adama chu rin li sa tanga thai bo theinin an sheta ani nu chui tu de chuan khoi lam ngen hoi lenga khoi kong ngen zo leng tianan ngai to le ngal chara an ril ron lang le ma sa de chu Pirates Cove dora tho pui mi pani David Keilale David Yo kamate anni Keila chu an dor ke share na thokania anril le la chan berpo an thopui chen ka ten Emily chu star le nian soi wangnia ani chu an dor thok senior nin Emily chu a attack ka ve de orang nin an soya khamizan po khan chu tiang zong chuan lo be senga ani na lo nil sianga ti chu na thalo lam zong in thilein herta ni thei ti ngai danan nei le ta deu ani chu tiang vel chu ama Keila an zo fia chuan alo ngai thu tak lem lo hlea Emilia star an ti te po chu angai na zong le akom nuam ti chi ni wangin alo betam ve de mai nin ain soya ngai zong ang phei chuan en lo shim nin ain soya ni abo don zan po chuan a bengei ti phalova an dora tho to don lo ba ka college zirlai nia a zirlai zo phei chuan a muto mi lo po ni thei ti shein du sakna te po lo hlan ve luam ani ome chumi nu chuan concert en tur ticket le sa ne wangin midang ho main zandar som pakhat vela restaurant chu chua san dai nin ain soya athu sei chu dikani chuan a chuan nuwa po dora chuan Emily chu la om reng don ti na nia ama chu chui zui via wangai lo thei ani amai ro chu ani po athu sei zong chuan oi sak duak du big lova concert a chuan akal nge yem ti te local tang ni se chu ta tang chuan dora chuan a let lem ti te a om na le ahun man dan hriat pui tu no mem ti zong te an chian ma chuan an la thai chedu lo ani a mai ro chu
chu an hriat du zong chu a fin fian an nei thei ta vek maya ti chuan ani David ke la po chu zar boy to lo tur lisa an da le thei ta ani andrin hlel pakhat le David yo kama chu a chan chin an chui chian chuan sul nu lo nei tuin hnai vio lo tian mu chuak ta tlat maya an thona Pirates Cove dor chang chuan a tho pui mei che te laka che dan moi lo taka wangin an lo ban to ani David a hian mei chen an nar hi hret hiam theilo hlenin an soya an du lo thu chiang takan shil nuwa po dot ati deuh tlat zel ni ome tin chulai hmuna thok mei chiang ama za chuan tong kam moi lo le om tinuam lo deuh dewami chhaya ching bok nin an soya chumkha chu an cook grek mai ka in rol ngai hial khopin nu pakhat laka chea chumi chum chuan an ban ta nge ani amai ro chu nu chui tu ten an chui chianin khamizan khan Pirates Cove dora chuan a kal ve ngei ti fin fianan nei thei ta tlat lo maya akal ve lo wang chuan an ring hlel le zolang nge rin hlel to lo tur ti pho hriat thiam a har viau Emily ho tur chu lo chang ru ve reng thei thowa chu wang chuan han en liam top chi chu niin an shelo ani ti chuan ani po station a kovin an kom vele ta engma hriat nei lo thu sein chumi zana hun man na te po chu chiang takin a soi thea tin hriat pui tu nom thlap boka wangin ani po chu Emily chunga poi khoi tu chuni theilo van ngai vele ta ani chu tiang chuan an rin hlel ve dewa piang te chu chui thui po ngai lovin an ni theilo ti an fin fia ta zel maya chui turan van chan ta tlat mai ti chuan a tira tang ngai danin sual pani mani thuina kalbo mo ain ti hlume mo niang ti le poi khoina tuar tu nianga tu tena mokit ne pin an thukru ni lo poinan thata niang ti ngai dan te chu an buk ton ta zak maya lelam ngai dan chu ala in za deuh reng mai chu ti rwal chuan ama du thua bi bo ti ngai dan chu thil om takanin na lai chen pom ve thowa a chan chu anan chui vio nuwa po poi khoina thleng nge ni ti fin fiana an mu thei tlat lo ani chu ti lai chuan Kenyan College lama po thuleng wa ka lo tam chan ta hlea nu sui tu zinga then khat ang thovin mani du thua bi bo ta ni ring chu azir lai puite le staff te zinga po anom venual thowa azir lai a tum mangina ti thei silova a beidong zak box si chueng ma soilovin o hota da niang ti te chaneng mo wangin mi hriat zui lo turina bi bo ta da niang ti te aril rulam chian lo na chu aru ka inen kol duanga chu tiang lam en kol na dam doin khoe mo lo lu da niang ti te chu ngai danan soilar zinga mi ani a mai ro chu eng ma fin fianan nei big chuang lova a eng ngai dan pho chu lo pom donila eng wangin nge chu tiang chuan a chet kheranga midang hriat lo le a chung te ngei photi thlabar zonga om kherang ti chu zona om thei alani ve thovani nialia ma cholkar hiala ve tak nu po chuan eng ma thu chiang alom thei chuang lova chu ti lai chuan an college campus ngei po chu a bo ruaka dang chho ta zar maya misual chet na niam tia chian miu lo wangin film khur thuak zirlai chu mania tla fa lo turin thu chuan siam ta hial maya thim nuwa phei chuan an kalna hroi turin security chu ko reng thean ni thu te an soi war hlea in thlamon ton ngai to hi chuan lawma nai ti na ni ve boka wangin a bo ruak chu arit ruriau to mai ani tin chulai hmuna zirlai te chau chu boyan nilova Emily chungte tan hlei chuan a shoma thilan ei hlei theilova zanan mu thei heklo ama zonga chu tom reng chunge thanga New York lama hole phot mai ti ten an ngai to le ri thina New York anin chuin ngak pom lovin an chua san vekania Emily chuan har sat na engemaw tokin mangang takin anin chu lo kol palta se chang tu tur ponom don lo ti ten an ngai tua chu ti rualin helaya an fanu an unau nu bonia chu tia thei top chuan zon mek lai lo wa ho san dai bik chu tu mai nan du bik silo chu tiang chuan mason na em om silo ril ru boile phili em chung chuan chol karnga zet chu an mang liam le taringot mai ani ti chuan le chu tia kalngai na sha to meu lo thil thar enge moron om le chuan ani mai tiang deuh chawan om to lai chuan an be seang thu thar chu an shele talau mai amai ro chu an thil hria chu Emily bo ma thakhat vel dai to lam thil atanga ronin chanani thunga seita kangin Emily bo ni chu November ni thumania
khami ma dai October ni som khat khan Emily bona khua Gambia atanga chimlam mel som ko velo mre khua cheng Ronald Hopkins chu Clark Road an tia chuan atlana chu tia tlan lai mek chuan kar phat lo tlan ve hian ron tai pal hau maya ma se ma chu na lova a motor po chem em lo aron tipal tu po chu an khomi a mer shet ve thawani wangin engti han ti zui vak po tum lem lova ani na taka chuan aron tipal tu zok chu a chena sa zoka a motor nung phei chu a in so hong hial ani chu ta in tipal lai chu papakhat James Clary chuan lo hmuin chanchin aron ngai ven ngal thuaya chu ta che chuan motor in tipal aya thuk zok thil dang lam takin aron zuita ani aron puitu James Clary chuan kar hnung in hong chu han bi chuan silai ngama zat hi lo reng maya an en chien lak chuan ama silai ngei ama dewa misualin an in an rok chuma an ruk chua te ngei ni ti a sheta tlat mai ti chuan lir thein tai pal lampo chungai salzui to lo chuan police kola silai phurtu chu an ron manta ani ti chuan chu silai ruk khei chu ziak lutin aru tu pa po chu an hotir le phota December ni kwa kum sang nia a case kai noya court le khati fel ngai te kengin police te chu pa chena hmuna chuan an vakal ta ani ma se hmunan vatlen chuan alo re thiap maya huneng ma chen chu mihring kho sa ponom to lo ni na langa motor siam lai le kar hlui tak tak enge mo za ta lo om ba ka a mun ma shim chu en kol lo ti hriat takhian a nok nuai mai ani in chunga po chon oman lo om lo wangin police te chu kirle mai nan tuma ma se an che tran chi tia enge mo an mitla deuh thil an muta ani in bul a birulai de wa chuan motor pakhat hi lo ma chu motor chu adang ayala thar deuh wangin an mitala ta deuh tlat maya anan en chian chuan Subaru Outback car hring hi lo nia tina number plate chuan state home chung ni lovin New York registration alo ni dai maya chu car chuan enga moti taka dang lam na neyan hriat awangin han hriat chian hrim hrim an chak ta dewa ti chuan a registration number chuan an check ngala a nei tuan an hriat chuan thenom khwa an mi bo zon lai Emily Murray ta lo ni reng ti an hret chuak ta ani an thilwa hmu chu chu Emily case chui tu den hena chuan an ron hriat tir ngal thuaya a zong tu ten an zon hmu thei mi lo kha a zong mi lo ten an lo hai chuak ta nol mai ti na nia a dangdai ang reng hle chu ta thil dang poimo takala om chewa chu in nei tu chu tu nge tian an en chuan Emily Bozana a thon restaurant an ACM tu pa Greg McKnight kha alo ni reng mai chu ta azet chuan nu chui tu de chu an phur ta hlea an buai na chu chin fela har sa do don lo ni hrein an khisuk suk reng to mai ani ti chuan thu nei tu ten hena rang takin chu pain dap phal na chuan an dil ngala an ti fel vele chu in an dik tur chuan an thok chuak ta rup mai ani kong kharlo in kala wangin abul tuk ver changin an lut maya chu ta le in chu an velu chia chang chuan thil dik lo enga ma chu om ngei ti an hre thiam ngala thil rim chem em mai hi an hre ngal tlat mai arim chiat dan chuan pumpuya fan chuak ngala luaka pata a then te phei chu an wak deuh thot ani an ngai tuan te sor binga ana in sangmar that le nu chuan chuat vel te chu an en kuala mun sang sanga chuan thi sen ro vek to hi alo om nuai maya abikin room kong kabul mun khata thi sen kaidan phei chu thil nu na nu ma ni ti hairwal anilova abul pindanan wa nai chuan thil rim chetakan hret kha chu ta tang nge ron chuak chu ni ti an hret chiang theita ti chuan le a chung an ven nak chuan Emily ruang chu puana in telin an va mu chuak ta ani ni som thum paruk zat mu tuman zon to chuan muta nu chui tu dan chuan thok hoina tham te po tling ve mai thei a chung te tan ve thung chuan an torna bel cha zok mai moti mai turania dik tak chuan a chin shelova om kha shom te ma se be se na chete talan la nei ve a chu chuan enga mo chena la ti ha dam ve ani ma se chu ti a ruang nge nan mu ta ka chuan be se tu rom to lo ti a chiang tatlat maya anril ru na in oi har san tia in nem le chuang tur pon om lo ani ber
tin college a zirpui te le a thian te tan po a hril hai thlak dan a nep bik chuang lova khati chung zong khan eng tin emo tak dama hmu lian lo la in be sei ru ve veka tlang kam ti ti ama du thua wak bo an ti te chu oi chielo oi lo phal silovin an lo ve renga ma se tu na chuan eng ki ma chiang ta si an thian nu chu rong taka thania aron kir le to don lo tian pom mai lo ngai ta ani heti un lai vur tlak tam lai ni chungin anin lama vuina hun sera te chuan mi sangtel te me mayan pung khoma an college a thlan thutan lo nei na po mi thanem takan tel boka Emily chuan lai na tuanga tak zet ani nu chui tu tan ve thung chuan na lain chan don chau ani bera an victim chu arwangan charta ka wangle a thi dan po thi pangai ni lo ti an hret chhuwa ta ka wangin mani du thua bi bo ni lo ti chuan chiang ta phot maya tura chuan thilom zia dik tak hai chhuale kon lama ro re na diklen chuani theinan man la chho vele don ta ani arong an ending na changin Emily thi chan ber chu abeka silai ka ni ti an fin fiat heya tin ve khat chi ka ni ti an hre thei bok ani har salu tuklovin arwang charna in nei tu grek mek nei da po chu an man thuaya ma se thuan an zo fia don chuan thila soi thadu ta hau lo mai Emily ruangan hmuna chu ama na lua lo thule chu da chuan ruang om ti po hriat lo thua soi ve tlat maya anan soi thai deuh dona ente BC2 agent te ngei in pon en dig vek tonia ngoi lokte BC2 ka ti chui hriam an han tia ani chuan shela ti chawin lo changa Bureau of Criminal Identification and Investigation ti nania irin ain nu chuan thiamang anan ti ngel poin ni chumale ati vel mai maya angai hawang reng hle lela ma chuan Emily tha thua chuan fin fiana fia fai fek fokalom big lo wangin nu chui tu tan po hian han ti vak ngai na lom big lova chu ti rwal chuan a ma de mi in rokle an silai ruk chwalo kol thu khala ni tho wangin chu mi case a zok chuan an man ta tex maya chu thu boi ngai to ni chung chuan Emily case a thiam lo chan ti na tur khop chu in puang kher lo ni poin nei mana in be sei viau ani ti chuan mun thluk le chik zokin an ruang charna mun chu forensic lam mi thiam ten an ending non le ta sitting room ati sen tling an hmun nember bul chuat chu silai mulu na ni ngei tur hian alo ko hung maya tina bulloka chuan silai mu kha ruwa na om boka ti chuan chulai mun chu Emily ka ni na mun chu ani an ring taber ani a mai ro chu in hnuai chuat ong zon vela chuan a silai mu ber chuan an zon ngel poin an mu zo le tlat lo maya chu ti rol chuan van nei thlak deuh main in kot thingkung bul vela te chuan silai mu chu engemaw zat an char ta lau maya chung te chu silai ka chin na hnu ma ni ngei nan ringa chung an silai mu char te chu Emily ka na hmun ni an rina silai mu kha ruanan char nen khana in mil thlapa tin Emily lua hliam om dan nen po ain mil le thlap bok ani chu ti anga ni engemaw zat an endik hnu chuan mason na po an nei chho ve ta bek beka a mai ro chu tual thana silai ber chun la mu chuak thei tlat lo maya chu ber mai chuan an hmor bo na tur ala dal deuh ani nu chui tu de zu thil tangkai dang po hriat bel the om be sein greka chevel ram hnuai ate chuan an in zar pharazela an zon mu du ber chu tual thana silai tho tho chu nia thil thu ruk thein mun rem chang deuh te chu bingun le zol turin anin chauluk hle ani chu tiang an zon na lama chuan mun pakata hian cement tui zem hian mu chuak nol maya a chung chu lei hian alo chil nual to nge nge a chunga chuan enge om ti hriat nan tui chu thal kangan an tuma chu ta le an voi ni thal na le ka chuan mishing ru ni ngei turi an thal tel le tatlat mai ti chuan film khur le zolin an thal ta chara man mo theini lo wangin he tui thal na hi ni ruk zetan be nge nge ani ti chuan chu tui zem chunga chuan ru ro dang engemaw zat baka ha engemaw zat an char bel le tarup maya tin chulai ram hnuai hmun hrang hranga chuan garbage bag a khung ru ro an hai chuak le nual bok ani chung zinga chuan tennis pheikhok le ke kor le korin zom overall san tiang chi baka
mi pa boxer ke kor bul hi lo boka boxer phei chu tlemina kang hek deuh ti po hriat thei ani chuta azet chuan nu chui tu de chu anril ruwa buai tamup maya chung thom no te chu tu ta nge nianga ru ro te chu tu ru ro nge niang Emily ruang ka chu la him vek boxia an mi suali rin nai na lo den hle ti chiang ta viau mai ti chuan nu chui tu de chuan chulai vela chuan mi bo report la mu chualo no mem ti ten an chui ngal chara tharuk kalta an khobul chili ko ti khopuya changa bo kumsom ni mi Gregory Julius chu mu chualo vinalo mek ti an she chuak thoya chu pa bo thur on report tu abial nu chu be pop ngalin thuan zot fiata ani chuan abial pan mununun ber chu me ni som pania ni thu alo sea Ohio State University block party na tel turin a thian panin an chuak niin alo se ni nu chui tu de chuan chu thian pa chu tunge tian an zo chuan tu dang ni lovin Emily that tu ni an hriat grek mek nei da bok khalo ni le chia maya eng kim mai chu ai narem dik chho ta viau mai chu ni na sei zel dan chuan chu ta changani ni nuwa chuan grek a chu ron let le hlol maya abial pa Julius a chuan kaldon te a thul san nia sein Cincinnati lama thian te na in zui ta dai nin ain soya ma se abial pa chung chang thil danga zo reng chu eng ma chang hlei thei hau lo maya mak po ti viau ani aril ru tak chuan abial pa chuan thena duanga a chan tak soi chiang du silovin abi ruk san ta daya angai dewa ma se nu fe a thil le abung ro eng ma ai di tak ngel po la turaron le tak mi lova chuan angai thalo ta hlea ti chuan police te hna chuan abial pa bo thu chu jun thla report ta chaunin ain soyani nu chui tu de chuan abial nu chu an thom na char te chuan an entira grekanen an chuadona abial pa Julius a hak nge ni ti anem nge theita chuta aze chuan eng kima chiang takwar mai anrin lel grekatan po in soi fili ma harto viawin arinoma tin chu ti lai chuan station lama om te chuan atun manun lam te thleng an lo highway mek boka tun chum chau hi poi khoina kai noi in nu boi lo ni to haulo ti ten mu chua belle ta zel mai kumsang ka zakwa som ko pani dai to khan kumsom pangami chau ni lain mi na rok na lama mi lo that to hi lo nia ma se kumalatin lo wangin rei po tang lovin alo chuak le dai mai hi alo ni ti chuan Greg McKnight chu Gregory Julius le Emily Murray de thina chuan thu boin siam sak ta phota apoi khoi dan te tun ma po lo che dan to te le in chira sim chu soilo heti midanga thale tak zel dan te han ngai to hian nung ve tlak ani to lo tin prosecutor de chuan thi tura chung thurel turin court a chuan noran tum ta ani chu death penalty chung chang chuan in nial na chok chuak ta hlo maya a chan berero chu tiang hremna chu phul ve ti lampang ni lovin court thu nei tu te jok chuan ke ni Vinton County te chu county te le sumhar saber pol kan nia thi tura in khin na hau tak le ri tak boi pu hi chu kan la zo ve lo ve an ti ani ber thi tura mi chung thu rel hi akhir hlea kalphung fel le dan zom ngai tam ema tin lo rel sakta po ni se na satakin na pilanga a nu le thila tam hle don ti chianga ma se chu tia kan zo lo han ti ngot chu mi in thi na khop poya khoi miau chuan zo lo thei po ni in mi tam takin an ngai lo ani ti chuan chu tianga mi pui van tlang lamin na sataka an nor ta ka chuan ko chang zokin thon ron nei ta thuaya kumsani pani khan prosecutor de duang tak chuan anin king thei ta chau ani chu tiaro re la han chan ta ka chuan prosecutor de chuan thil thlen dan ni an hriat chu hetiang hian an soi chuaka Greg chuan arukin Emily chu mit meng thiang lim lo zetin lo mel ru reng to thina Pirates ko fatang in a bang don ti le chu mini chu kaltop ni ber tur ni ti a hriat chuan a hun rem chang nei nun ber ni to don ti hrein chet la karil ruk ta ani ti chuan chu aril rubol ho tak nen chuan chu mi zana Emily ho tur chu a zui chuaka Emily nena chuan akara thalok turin angena an thopui pa ni ba ka anin hmuh nun na turte ni to wangin Emily po chuan ngai thatlo na engma nei lovin awa thla ve maya chuti an tlan lai chuan Greg chuan rem chang chuin Emily chu a kidnap ta ani
heti lai anom na gembiar khua ani na hi chuan anu puile a fatin om don awangin a hruai hongam lova a in pakhat Emily ruangan wa hmu tak na muna khan a hruai ta zoka ti chuan Emily chu aduangin ati theidon lo ti hriat nuwa chulai hmuna chuan a kap hlum ta ni tin an thu soi fin fiana tur thu shatu le evidence thanem takan phor thei boka an tran hmun chu a tha thokat viawin an ngai ani anno tuizem chunga ruangan mu Gregory Julius ero ka chu a case har sa deuh don nin alanga a thi na rei to wang le evidence lo chiana sa to wangin fin fiana fia fai fek fok phor tura wang deuh to ani chuti rual chuan evidence khal thatel tol tak mai pakhat chuan nei thei hlau maya Greg McKnight le Julius atian suadun lai Greg car khal Mazda car sen chu eng tin tin mom nan chui chuak thei hlawa chu car chu Julius abo nu lok khan alo shal dai to nge nge a tin a sit nung te po an lo thlak vek to ni a mai ro chu a chuat carpet te khoka enge matak be se an zon nuwa ti sen lo la ti fai mai hian muta hlau maya chu thi sen chu DNA khol manga an endik chuan an victim Gregory Julius ati sen nge ni ti an fin fiale ta ani aum zia chu an victim chu pagri kan nena an chuadun nuloka chuan abova ani chuan omna chin po mulen soi theilowa anu tharuk vel daya aru themte chu ain bularam noyan charlea atom no hak layang chia pon char tel boka tina motora ti sen ngen mu boka mimol bertan po thilom zia chu chiang viawan ditin evidence nga tlur lo ma se an nei chun churin tlak tok thu jury te ma chuan an soyani Grega ukil te po chuan an chana chaw sa vio tian in hriang ani Emily case a big page chuan a case lampangai main Emily chu che theyang ber chua ama thina chuan ama ngei point mo phurna nei ve ti zonga pulet vea an klein Gregan shemna neb zoka mu theina na beilet ve chuan ngam chok nin alang Emily churil rupoi chang nei ni wangin ati sol chum chuan thin tirim thei tak turani antia tin ami zia po thabik lem lo tak thiante ne na tlai war thaka for kwal thin le ta tu po nga ve tak pharwar ve tak angin an chua ani ma se Emily chu ra chiang tu pieng in chu tiang mi chu ni lo tian sheveka zanaria chu chu a thian toru ma lekha an zir ho ba kan hrengai lova ta tu nga hanti tela chu pakhat chianeya chu po ring tu ni chin chiana ta na thu ro le ma chut tir nin tharau thianglim en tir na ta na ti ani nge nge a an pu na chuan ama mangai tu le chan tu te thina khei-zak mai anu le pa te tan phei chuan chutia dot ngel ngana an fonu chan china che theyang beran an soi mai chu ngai thlaka shom hleang ti chianga apa to ma chuan athin rim zia le ngai thlak shoma ti zia soin grikalaka ponilo au kiltelaka khan kathin rim bertoa ma se ka puak chok ni vai chuan court ti to panianga an tan thadon boxi ka in sum na salutukin kabula do khan ka merna kha khuar vek mai thei ati hial ani shom view ma se an nu pa hi anin court chung zong hian anom tluan thaka an fanutan an ti thei sang berani ti shein anin ti pau khau sham shama ti chuan atopa chuan an duang ro rel dik chu pekin anom ta court chuan Greg McKnight chu Emily le Gregory Julius te tha thu boya chuan thiam lo chan tir ta ani chutia thiam lo chan tir ani nu chuan Emily nu le pa te chuan thi tura han nor zui zel chu than ti ta chi alwa tin an fanu po chu la dam se a pom pui donin an shelova chu wang chuan a hremna puan ani ma hian court ne na Greg chu anun zo sak turin an ngen ta hial ani lekha chuan Emily chuan ama wanga midangin nunna an chan chu arim ti thein kan ring lovani tin nunna mang ve ka phubalak chu a chan na an pom ve theilo thuan ziak ani eng po chuni se khongai na chu khongai na nia dan chu dan ani mio wangin a shem na chu court lam kudani ve to thunga ti chuan Greg McKnight chu Emily tha wang le a che dan rapthlak ema wangin thi turin a chung thu re ani ta thowa Gregory Julius a tha wang po khan dam chung tang tur tinin kidnap thu buaya kum som tang tur shemani boka tin amma an man na mi in roka silai ruk chuana lo telve wangin kumria dangan bel saklea mi bungro ruk sa lo dona wangin kum khatle chan ve an bel sakle bok ani ti chuan ti hlum hun ngakin Jericho Correctional Institution a atang tarenga
Ashem na chuan a del a rit deuh nge ni kumsani som panga khan ti hlum turin a in volunteer hiala ma se ngam le chia lo ni mai thei adil na chu a sut le ani thi tur an chung thu rel to te chu ti mai in an ti hlum ngal rup ngai chuang lova greka po hi Emily le chung te du dan zokin ti hlum ani main a thi man dai mai thei ani ole khati zong khatun chum Geronimo crime kan ti chu thei te chu alo ni le ta ngai no min lo ti le ngei kan be sei in zawai in tuk chuan nuam choi tui mut tui mang tha le vet ule